Shemhun in Larna, A Divine Revolution of Hell, Ziak to Mary K. Baxter, Ledling to Marmal Soma, Bung Somle Pakhatna, Pon Lam Thim. Heng Thil Rap Thak Taktehi Kaziak Thinan, Isuan and Suan Zantin Shemhuna Kanki Lechina, Lung Kankal Piangin, Isu Bulcheta Kakal China. Kachunga Tilklingka Kariatsu Apiangin, Launa Nasatakin, Katlarau Amana, Tlarau Chandam Turin, Kakalzel Turani, Di Karia, Mase Patian Zangaina Avangin, Kakalthi Shram Chow Ani. Setana Faka Zaile Lacham Ho, Ramhoi Rual Ma Hian Kandinga, Nasataka Mani Intilim Hian Anlanga, Isuan, Antusoi Kariat Tirangche, Mintia. Vain chu he na hian kan kalanga chuta te chu kan ngai sa anga hi kan ti dik chuan lalpa set an hne na tangin thilti theina kan nei bel chang o ni e chuta chuan an zawain nasatakin kan tina in kan tilungai don ani anti a satana bek na hla balho taksa le sual na choi moin an lam chanta a ramhoi pakhat hian Isuring tu telaka hian kan film khur le turani min hnat suak thei si a atia adang chuan nie isu minga chuan tlanbo tur kan ni si a atia tharau sual dang le chuan mase isu a riale aminga thuni na nei te hna chuan kan kaldon hni nem alotia isuan kavantir koten kami te chu heng tharau sual telaka hian an venga chu wangin an hatho te chu a hlotling lo ani keima min thelo na in chandam lani lo tam takpo ka huma setana thil sual ruam man ti top turin vatir ko tam tak roi lai kanai ani boru ka le leichunga hian ramhoi tam tak an oma heng ramhoi te zinga then khathi chu a mu tir chenga mase an zawai chuan ka phal lawang chu wang chuan ani chanchin thra hi mitin hena hril tur ani hi thutak chuan mi te a chan chuak anga sualaka kein ka humang leile wana thunei na zong zong kata ani setana hlau sula pathian ero chu ti ro atia shemhun kan kaltlang pain mi pakhat hang deuh mai lian tak hi kan toka thimin a in thuama vantir ko hmel apu a thil engemaw hi akut veilamin akenga isuan helai mun hi pon lam thim ani atia hachang chiale chap thom hi ka ria a helai mun tuka beisei bona hi tun ma in khoya ma kalam ngai lo kama a vantir ko ding chuan thla anei lova fit sam thum vela sang hi ani a athil ti chu a chiang hle thleng bia lian tak pakhat hi akut velam chuan akenga pai mai tura in ring reng ni om tak hian chu thleng chu sang taka lek chungin a in her vela thleng lai taka chuan mei hi a oma thleng pon lam chu adum thunga vanter ko chuan thleng hnoi lama akenga a in buk tok theinan thleng hnung lam thui tak thleng chuan avawona he vanter ko lian pui mai hi tunge nia eng chu ti don ni mo ti in kangai to a isun kangai to te chu lo hriatin hi pon lam thim ani kathu in ramfa te chu pon lam thima pai chu in an omanga ta chuan cha le ha thian na a omang ati kha hreng ro ati le a lalpa irong bol tu te heta hian an om iti na mo tin ka zota isuan nie rong bol tu te an mani ka ko nuwa hoi ki le hote an omalom rong bol tu keima aya khovel manga izoka sual chirdeka in bol tura kirle hote an omani rong bol tu thiang hlimna chana dinglo ho anni rong mi bol sakto seta hoi kirle ai chuan bolo lo hi athazok miring ro isual chuan panhena seisak tu tur che ineya isual te isim chuan ikholo na zong lakata silfai tur che in karin om tok ani mase isim lo chuan irin lo lai takin kalokal anga ring lo ho tanen tan chumin pon lam thima pai in ni ang atia
vantir ko thimin thleng lian pui mai pon lam thim hlataka apai chok lai chu ka thira ka thu in a soi chu adik ngai dong pon lam thima pai chu in an omang isua chuan atia chuple chilin isuan en chuan boruwa ka thleng chu kan ta a thleng pon lama chuan kan lo kala dingin a chung lam chu kan bia thleng lai taka chuan mei hi a oma chu mei al form vel chu mi te chuan an hleva an lutin an chuaka a chung lam le hnoi lama te po heta hi chuan ram huai le tharau sulte an omlova mei tuipuya tharau kangte ti chau lo chu thleng pon lam chu thim cha ber mai hi an ringot maya thlenga mei al eng chau chuan zan borok chu ati enga chuan mi te chu thleng tlang lampana ran hlevin ka hmu a an zinga then khat chuan asiran thling don chep tin thleng chung lama tanga hip tu pakhat hian meyala chuan a hip lut le zela an ruang am ru kol mai le tharau tio chu puruai maya anin let lai te chu ka thli renga hei hi shrem hun dang pakhat alo ni reng ti ka reta a tin in larna angin vantir ko ten chin chiana an phel lai ka hmu a a hnuaiah chuan nam le ram te kal hnana omin alanga vantir ko ten chin chiana chu an han phel chuan mi pa te meichhia te mi pano pangte meichhino pangte hi mei alpan chuan an kaltar ngo maya lalpa rong bol tu hoi kir le te ho kaldum dum singa chuan ka hriat mi an om ve reng mo ti in hlautong takin ka thlira mei pana tharau kaldum dum en chuan thildang reng ka ngai tu theilo tu man ti din an tum silo lalpa khoi takin mayan thlen ma son vati ding ro ti in ka thapa ma se isua chuan heti hian min hrila hrina tura veng nei chuan hrero se mit nei chuan maro se ka fa sual na le ram huai dovin au chuak ro korong bol tu te hi rin om tur le lalpa hming lam turin hril ro shrem hun chan chin an ma ni hril thei nan he hlom hun hi ka hruai thleng chi ani then khat chuan an ring lovang chi a pathian chu a tha e mai a hmei pa hrem huna kaltir adu lovang ti an om bokang ma se khathu hi thutak ani ti hril ro doi zep le ring lo te chuan meidila chanvo an changang ti hril ro ti in bung som le pahnih na ki te isuan ka fa zanin chu hrem hun lung mun danga kan kal anga ki chan chin hril che ka du ani heng ki te hi ram huai le tharau sual leichunga thon su na man an ni dan en tir che ka du ani atia isuan a soilai chuan in larna lo lang pakhat hi ka hmuta a in larna chuan thlam hlui chetak le tlabal taka lang thingthi tam tak le nimro sang pui na hol vel hi ka hmu a chu thlam ram kat chu thil thi hian a khat tlata chuta chuan thil nung reng a omlo chu thlam chu lo sira omni in alang na a lo lai taka chuan pilmekin alang loisi han mu phak china chuan indang reng a omlo mun tina thina a oma he thlam hi shrem mun them ani ti ka ria a ma se ka thil mu chu kala thiam chi lova achunga tukver bal de mai nunga chuan mihring ruang am hlim thla lian pui mai hi fielo tak hian alo langa alandana chuan thil sual eng emo omni hian a hriata ruangam singa pakhat chu pon kongkhar lama a in son pheya kongkhar chu a hong ta a kongkhar atang chu mi pa sek tak mai lian pui mai hi alo chuaka bathla lampana akal chu ka thira ama chu fi takin ka hmu a fiduk vela sang richoya in sei thin misek phiar fut ang mai hi ani a orong chu abul vela thil thiro ang buk chu ani a chung chu taksa pon lam saruak von ang boka raule thi anni atisa chu sanga phulip ang ani a alu chu alian ema alen awangin ari na chuan ake po chu atikwal dewa vokke angin aketin te chu akaka
a hmel chu anel lovin asual mel le a tin tar hle in alang buka amit te chu athi a mai a hlai hle bok in larna chuan he thil tak mai hi bathlar huya chuan kal liam ta in ka mu a han kal chuan lei anginga a chi patang chuan ki te an lo chor chuaka a ki lian pui mai chu an to sang zela mu phak ani talo a kalpa chuan a ki te chu zoya thang zelin ka mu a alu atang chuan ki dang te po an lo chora an thang zela ki lian zo ka tang chuan ki tak te an lo chor chuaka alu chu ramsa ang ramsa sual thil ti thei tak chiat na khat hi ani a pen chuan lei atinginga isuan lo thli reng ro atia ki ta chu an thang sang zela ina te bek ina te damdoi ina te pisa atele leichunga inchung zonga in chitin renga an lu chu ka hmua ki ta chuan rampum puya chuan thil an ti chena sakhop maya sakol chu tongin ka hmua leichunga hian tharau sol te chu phu chu in an oma chungram hoi thil ti theina te chuan pitam tak thlem thlu in setana thanga an o tir chu ka hmuta ki atang te chuan chumdum alo chuaka tharau sual tam tak leichunga chok te chu ali khua pathian huat zong thil zong te chu chuta chuan a oma le atang chuan aram sa te loading chuakin ka hmua tin mi pui mak ta duai tam tak te chuan heng sual thil ti theina te hi an zom chanta ki hlui te chu thlona amuna chuan ki thar te lo tawin ka hmua isuan hei hi tuna hian alo thleng mek ani hi heng thil te hi om mek le om to le lo om tur an ni mi te chu pathian aya mani in mangai zok te an ni anga nin hunga te chuan sual alo pung anga mi pa le mai chiaten an in te motor te ram te na te an tang karua le an rang ka chak te chu keima ain an mangai zokang ati karia simro pathian thik thu chia kani ke chi bai bi buk na ma a engma a om theilo fapa emo fanu emo nupui emo pasal emo te po pathian chu tharau ani a chi bai buk tu ten tharau le ti tak satin chi bai an buk tur ani atia ki te chu leichunga kala van sang taka an cholai te chu ka thlira ram thar te alo ding chuaka tin indona le rampum pui chiat na alo thlenga sakol betu te chu tam tak anni sakol sul chu akit anen chuan thil ngei tu anei ni om tak hian hnung zong le hma zong in an veiton chena tin an ri na chuan noilam lei chu atinginga minute engemaw zat nuwa chuan thlama khan an lo kir le ta chumdum alo chuaka rama chuan mi tam tak an thi khovel chu hriomna na sataka omin ka hmua ti chuan ka thinlung zongin ka tongtrai ta olpa min tran piro tin ka thapa tin ramsalin pui mai pahni tharau hi tak sapua leatanga lo chuakin an sual tanta shrem hona tanga local anni ti ka ria sual pahni te in sual chu mi pui tlim hur mai chuan an thlira anin kara chuan leatanga thil engemoni lo chuak hi ka hmua anin sual lai chu an banga longlian pui mai pakhat sir tu ka hian an ding ta sakol te chuan long chu ti chiat an tum ve ma se an ti chatheilowa leihnoya chuan an nam lut le te zoka an pahnia in kara chuan an phum ta in matonin an dinga in sual le mai turin anin peya clear zero ti in o ka ria ka han clear chuan long phum na lei chunga khan eng alo langa long chu khomuala chuan alo lang le ta tin thlenglian pui maya hian alo changta sakol pahni ta chuan an landan an tidang lama thil dum lian puya chuan an chang ve ta thlengma kong khar pakhat chu aron in honga thil eng chak tak mai hian kailon aron tilanga chu kailon te chu leya alut thla tin o ka hria shrem hun chunga aron ti
boruaka chuan sul ngei hian a hriata ka thlir pa chuan mi bo le van duai ni hian ka in hria a thleng atang chuan mi ti seng thei thil ti theina alo chuaka khoidanga ma tlan tur ka nei silo tharawin ka omna chungin bel chunga sa ni mai hian ka in hria a voile khata isun min choi kang ta a chu in larna chu chuk zonga ka mu theina min choi kang sang ta zela nima sila kailon te chu kailon virkual thei leilung atanga lo chuaka vir chole chuka hian alo changle ta thunga isu bula ka om chuan himin ka in hria a shremhuna tangin alo chuakang ti in o ka hria a isuan alo chuak tak tak don hei hi thil lo la thleng tur ani mi zong zong hria ta tan zia karo min ti a kain larna hmuah chuan chu kailon vir thei chuan ramhoi rual le tharau sual ho aron hroi chuak ta a sakol pahnih te kha long sir tuaka chuan an dinga tin indi danglam le tran hian ka hmu a thil room na satak mai thom hi ka hria a motor chak tak maya tlan thom ang hi ani a sakol lu te chu alo thang liana an kut te chu engin alo khatta a sakol pahnih le long chu apathumin anin zom khom lai ka hmu a tharau tam tak muhil chunga kalni om tak te chu sakol pakhat chunga chuan an lut ta a chu sakol chu mihringin a khat ta veka he thil rap thlak tak mai hi rei tak ka thli renga thlo theina thlok chuk tur thom ang mai hian sakol hmasa zo ka tang chuan room thom na sada umai hi alo chuaka sakol chuan longa tang chuan chakna ala ani an thlo tan chuan mihring ruang am pu in a le a a thlo chuan alu chu enga khatin alanga tin thil ti theina ro pui tak ama tang chuan a chuaka wana te alan tak lo nu chuan alu chu longa achang le ta a sakol panhi na chu tharawa thun kha mek ani lai chuan sakol ma sa jok thom kha kala tha thei renga thun kha ani ve nu chuan sakol panhi na chu rocket ka chu ong mai hian nil takin van sang lama achok chawa sakol dang chu a han fina an pahnih chuan zoite in van sanga an leng ta a sakol pahnih na po chuan mihring ruang am ang apu a mu phak lo an ni thleng chuan an room ring tak mai chu ka hria a he thil hi enge om ziani ang katia long emoni thleng emoni chu leya ron in ngat le hian ka hmu a mu theilawa le chuan a chim nan ta a in larna chu aral tial tiala chu ti lai chuan ro rel na in lian pui mai pakhat hi ka hmu a ro rel na thu thleng wa ro pui tak mai chu mi ngai tu tir ani ole tikhan bungsong pakhat na le bungsong panhi na azawa bungsong pathum na in ran chunzom le wat kan tumanga ti chuan zona om thina zona chanvek ka du rualin lo mu mai te om pal takin ka channel hi in lo subscribe anga ti chuanin channel a khan in lu tanga bung khatna tang khan ain dotin en chho tur a om zel don ani